Thlirtu zawng zawng te kum thar 2026 ni hmasa ber January ni khat ni tun hi zing dar ruk leh chanve a ni a ahh kum thar eng emaw keimah lamah ahh resolution hrang hrang te. Eh hmasawnna tur te eng emaw han sawi ve ila ka duh a ah hmasa berin eh ka channel te min lo thlir sak thin tu te leh subscriber like share comment min lo pe thin tu zawng zawng te in zavai chungah. Lawmthu ka sawi a chuan ahh min lo subscribe a min lo thlir chhunzawm sak zel tur pawhin ka han chah duh bawk cheu a kum thar lo thleng hi in tan malsawmna kum. Lo ni se tiin in za vaiin duhsakna ka hlan cheu ni. Tichuan keipawh hei tun kum 2026 chu ahh thlarau lamah te pawh hmasawn zel ka tum a ahh ahh Pathian ahh Pathian thusawi te hi ka chak ve thin em em mai a eh keimah. Rawn thawk a awm chang te hian eh Pathianin sharing tur te testimony te hi min pe ve thin a chang chuanin kan sawi chhuak ve thin bawk a chuan chu loah chuan umm chhungkua. Family worship hi ka ngai pawimawh em em a kan nei thin a engemaw lai atang khan kan nei thei thin lo a tichuan sabbath ni zingah chiah hianin kan nei thin a mahse hei kum 2026 chu atang chuan chhungkua worship. Eh regular taka eh tlai tin inneih tawh kha kan pass ve anih chu a lawmawm khawp mai chuan dang leh chuanin umm bible hi 2024 atang khanin kum tir atang khan ka ziak a ziah chhuah ve ka tum a rinaiin a lo har khawp mai a tawngtaina nen. Pathian a innghah loh phei chuan tunah hian sam ka ziak thleng tawh a sam ka ziak zo tep a a kum thumna a ni der tawh mai a hei ka bei tha leh dawn a ni zan tinin a bung hnih bung thum tal ziah chhunzawm chhoh ve leh kan pass ve leh thuai mai a tun kum atan. Tin, hei kei hi ka eizawnna hi auto rickshaw ka khalh thin a, Lunglei sabzi bazar ah hianin kan ding thin a, ehh midangte tan malsawmna ehh nih thar ve leh kan tum bawk a ni, kan eizawnna kawngah hian. Kan eizawnna te hi mahni mihring mihrinna tih chi ni lo a khawl thil te a ni a Pathian a kan innghah nitin loh chuanin harsatna te accident te mi pawisawi te a hlauhawm em em mai a chungah te pawh chuanin hmasawn. 2026 atang hianin kan tum ve chho ve leh a ni tichuan zaimi ka ni a ahh 2025 march ni sarih atanga ni kua camp site a Kanghmun South daia camping kan neih khanin Pastor Muansanga USA Indianapolis atangin speaker a lo kal a chumi Pathian thu sawi te ka ngaihthlak atang chuan piantharna Pathianah. Lo chang ve a, chuvang chuan tun hma khawvel lam hla ka sak thin te ah dah tha in Pathian hla chauh sa turin ka inbuatsaih chho ve a eh rawngbawlna kawng hrang hrangah zaia min ruatna apiangah zai chhoh ve. Ka tum zel bawk a ni. Ka zawng zawng a thu leh hla ka dam chhunga Pathian tana ka hun hi hman chhoh ve ka tum tawh a nih chu. Pathianin ropuina chang sela, Pathian min awmpui anga harsatna an tawk lo tura ngai ila rawngbawlna kawngah te a hnung kan zui zelna kawngah te pawh. Chu chu kan sawi duh leh bawk a tichuan chhungkua kan din tawh chuan chhungkua pawh ehh tha zawka uap leh ehh ngaihsak leh enkawl ka tum tawh bawk a ahh ka thiam lo ni mimawl. Aaa inzir sang lo kan nia thiamna nei lo kan nia hemi kawngah pawh hian Pathian ah chauh kan inhngah loh chuan mihring mihrinna chuanin chhungkaw din te hi ih kan fail thei a ni chuvang chuan Pathian nen chhungkaw din pawh kha Pathian hnenah kan dil ang a tiang chuan finna te kan dil ang a chhungkua kan enkawl thiam theih nan te tiang chuan rilruah ruahmanna hrang hrang a awm ve a ni chu chu. Ka han sawi ve lawk a ni e.